Thupui Mahni in Khawngaih na thon ni Thessalonica bung thum changa tin lalpa chuan in thinlung te chu pathian hmangai na ale Krista chelna a chuan hruailut ro se rilruna hma em le thil hote a po lung senghal mai thin mittuit la hma em boxi ang mi hi kani a ka beise anga mi te ka chunga anom lo chuan ka ngai nat ang hian min ngai na velo anga ngain chung ka ngai to na te chuan tangkai na reng nei velo anga minin ngai tir fowa ka insit ngal mai jela min nem le min fui beise yin ka inti nor changa omboka achang chuan karil runau na te hi inti pang changnan ka mang fo thin suala ka ngai shan palawa ama ero chu ka chaklo na ani ti ka hria thiam lo wang zo kani khang kanat fo na te kha mason theina tur kong le ring tu te tan chuan puitlin na kong min dal tulian tak alo ni reng mai Mahni in Khawngaih na sala ka tang zo kani ti ka in sheta a Mahni in Khawngaih na hi kan da len zel chuan rin na lama kan puitlin thei ngai lowanga nakina chuan setenan kan chaklo na ani ti hria in Mahni in Khawngaih na le in sit na chu mangchangka in min bainan a mang phong don ani ka thian I in Khawngaih I in sit thina ni chuan Mahni in shem na mai ani ti hria la setena man ruwa ani ti hria in I chuang hingin Mahni in Khawngaih na te chu kheng bet thinang che o iril ru chu hriselin Krista chelna a chuan omin ilodam to zel mayang unaw te u ril rulama nau pang su ama ero chu sual ko nga zong naw sen ula ril rulama ero chuan puitling ro u ti in thon khat korin bung som pali chang som ni a min shil si a ril ru hrizel taka omzel the turin lalpan a thurmal som ro che